Awle, Pu Speaker ka lawm e. Amah chu khi kan hun a tawp tep mai a, Pu Speaker, ah kan sawi zo hman dawn la ka hunin ah daih dawn lo vangin min pek belh turah kan ngai ni tih ka sawi hmasa duh a. Han sawi phawt mai teh House Awle, Pu Speaker, vawiina kan official resolution kan sawi ho mek a hi he resolution hi Ngaihtuahna mi ti kal tui hle a ni tih ka tarlang duh a. Pu Speaker, i remtihnain date ni 16 August 2018 zpm Press Release Number B01 oblique 2018 dash zpm oblique PR oblique 69 a chhuah. Pu Lalduhawma vawiina kan Chief kan Chief Minister zawm tak ni ta ina Myanmar a zin tum a, a thusawi a tarlanah khan mnf President Pu Zoramthanga leh Mizoram Chief Minister Pu Lalthanhawla ten Myanmar an lo han tlawh tawh chungchangah Pu Lalduhawma chuan khawvel puma Zohnahthlak inpumkanna ngaihtuahna Pha lo, hruaitu kan nei thin hi pawi tak zetin ka hria a. Zpm kan sawrkhar chuan khawvel puma Zohnahthlak enkawltu tur Minister in charge kan siam ang a lo tih thu te min ngaihtuah chhuah te a ni Pu Speaker. Tun hunah hian an lo sawrkhar ta ngei mai a, khawvel puma Zohnahthlak te enkawltu tur Minister vawini thlenga kan la nei lo erawh chu vanduaithlak hlein ka hria a. Chutiang Minister chuan Vawiina kan official resolution te hi chutiang minister chu lo nei ta ila, lo keng kawh ta sel aw tih te min ngaihtuah tir a. Amah chu Pu Speaker chutianga khawvel puma zo hnahthlak te enkawltu tur minister zpm sawrkharin a la siam hma si a, India sawrkharin Free Movement Regime, FMR, ti tawp tih tawp tuma hma la ta hi. Khawngaihin hei Kan first session hi a tawp a, kan member hi a ding lak lo khawp mai a, kan sawi zawh tir lo lo mi ang? Aw, sawi zawh lo lo. Awle, Pu Speaker ka lawm e. Free Movement Regime tih tawp tuma hma a la ta hi an den awm tak zet a. Myanmar nena ramri hrul a chengte zalen taka kan inkalpawh theihna leh chutianga hun kan lo hman a thin. Central sorkar in hung border fencing a tum chungchangah hetia hmalakna tura thu kan han hmu te hi kan han hria ta te hi a lungchhiat thlak tak zet a denawm tak zet a ni tih ka sawi duh a. Chutiang chuan Pu Speaker mimal taka he budget session kan neih lai ngei hian private members resolution emaw zero hours thlenga he free movement regime tih tawp tumna duh lohna entira heu zawm tak atanga Zoram khawvel hriata au chhuah tum a, keimah mimal tak pawh ka inbuatsaih mek laia hetianga sawrkharin official resolution a rawn siam ta hi lawmawm ka ti tak zet a ni tih ka sawi duh a. Chuvang chuan he he resolution hi duang takin a thu hi strong lem lo mahsela thinlung takin ka thlawp tlat a ni tih ka sawi duh a. Kan hriat angin India sorkar hian dan leh hrai tha tak tak a siam thin a, kan ram, kan Kristianna, kan Mizo culture tih dal theihna zawng leh Mizo fate insuikhawm kan tumna kawngpui dal thei zawnga dan min barh luh a tum fo thin a hi vawiin tih tak zeta inlungruala kan do A pawimawh tak zet a ni tih ka tarlang duh bawk a ni a. Chutiang chuan entir nan Citizenship Amendment Bill leh Act te tin Civil Uniform Civil Code te tin Biometric Enrolment chungchangah te pawh kan sawrkar hmasa khan huaisen takin a lo do dal tawh thin a. Kan hriat theuh angin i khang biala te kha vawinia Central sawrkar chuan min barh luih la tum reng a ni tih kan hria a. Chutih mek lai chuan Biometric Enrolment Central sawrkar ina ram dang atanga Mizoram a rawn raltlan te chhinchhiahna tur atana hmalak a tumna State sawrkar nasa takin min nawrna te, tin Myanmar leh Bangladesh atanga raltlan sahimna zawnga lo kal te humhimna kawngah Central sawrkar ina an ram a nawr let tura State sorkar lo hriattir tawhna te, kan Chief Minister kalta Pu Zoramthanga mi nationalist tak maina huaisen taka dodalna atanga vawiin thlenga tihpuitlin loh a lo ni ta te hi a lawmawmin ka hria a. Hemi kawngah hian kan tanrual a pawimawh in ka hria a. Chutiang zel chuan vawinia kan ngo ten hemi FMR chungchanga an duh lohna te pawh kawng zawhin lo au chhuahpui ta hial a ni a. Chutiang ang zawng zawng mipui duh dan te kan mar dek chunga he sorkar ina hma a la a. Official Resolution atana he Central sorkarin Free Movement Regime, FMR, tih tawp a tum leh Myanmar nena kan inrihna border fencing kalpui a tum hi tha kan ti lo va, ti lo turin kan ngen a ni. Dik lo taka British sorkarin divide and rules policy hmanga Zofate min then min then min then darh hi rorelna pakhat hnuaia kan kun leh theihna turin hma min lak pui zawk rawh se tih kan Home Minister zawm takin a rawn put luah hi thinlung takin ka thlawp a ni tih ka tarlang a ni e. Awle, ka lawm e. Ka lawm awm e, tikhan. Pu Speaker ka lawm e. He Official Resolution tuna kan put luh mek hi tawite han sawi ve ka duh a. Kan Home Minister in sawi tawh ang khan official in sorkar laipui atangin thu dawn la awm lo mahse press report hrang hrang ah a awm a, tin PIB pawhin a tarlang tawh nghe nghe a ni. The Hindu chanchinbu February ni riatah khan chiang takin a inziak a, chumi behchhan leh document dangte behchhanin FMR chungchang leh ramri hung kaihhnawih hi tawite han sawi ve ka duh a. Hung tura tih hi kilometre 1643 a ni a, chung zingah chuanin hung tura tih han ti ila ramri India leh Myanmar in a inṭawm hi Arunachal Pradesh in an nei zau ber a, A thui bera kan ti zawk dawn nge ni? Kilometre 120, Mizoram hi pahnih na niin 110, Manipur 398 Nagaland 215 a ni a. Nichin an sawi tawh ang khan 1968 Land Border Cross Agreement atang khan FMR kilometre 40 khan tan a ni a, 2004 ah chuan kilometre 16 a lo ni ta a. Tichuan, ramri a hum a him loh thu hi MHA annual report-ah 21 12 khan an tar lang zawk a. Tichuan, Pu Speaker 20 13 14 ah khan Moreh, Manipur-ah hian kilometre li point bial pasarih hi hung a lo ni tawh a, chu chu UPA sorkar lai a ni. Tichuan, 2022 leh 23 inkarah hian hemi kum chhung hian MHA annual report a lan dan chuan kilometre ruk point pariat pakhat hi Manipur leh Myanmar inkarah hian ramri hung a lo ni leh ta a, chu chu NDA sorkar lai a ni a. Kilometre thum kum kaw chhungin an hung belh tihna a ni chu a zavaiah inhung tawh a chu. Tichuan, tunah hianin A lan danah chuanin hybrid surveillance system hmangin Manipur lamah hian kilometre 20 hung turin approve tawh a ni nghe nghe a, tender chhuah tawh niin kilometre khat hi crore hnih point pahnih zela thawh tur ang a siam a ni nghe nghe a ni. Engpawh nise Pu Speaker, tun hi kan au chhuah hun a ni a, Mizorama rorelna insang bera FMR thiah tur kan duh loh thu te, Ramri hung tumna awm mek kan duh loh thu kan au chhuahpuia hi a hun lai tak a ni. A thuah hi chuanin eng pawh ni se a thu khauh taka dah leh dah loh a hi a bawhzui danah chuan a inang reng mai thei a. Ka rilru a lo awm ta chu i political party background inang lo tak tak te pawhin ram leh hnam thuah chuan thu khat vuanin i kan duh a thu hmuna kan inlungrual thei hi a lawmawm ka ti a. Chuvangin tuna official resolution lo lut a hi ka thlawp e, ka lawm e.